Situasi ini jauh lebih buruk daripada yang kami bayangkan. Yang ada bersama kalian selama ini bukan Andini, tapi anak iblis yang menyamar dalam wujud Andini. Bagia. Naute lem siam na company pakhata chuan Naute lem Sabrina anti chu siam chuakin meiche naupang hovin an lawm hle a vania hi anu le paten an boral santo avangin apate te nu pa in an enkola apate aiden le anupui maira te chuan apian cham thil pek an lo hlan ipad le thomno te present in vinia chu alom mel te chiam lo ipad chula in haruma alut ngal aiden te nu pa hi Naute lem Sabrina siam na company nei tu te ni in aiden chuan maira chu an Naute lem siam chu thar Sabrina chu a entira tuna an siam chu chu a thon ni na ani thule a that big thu te a ril an fanu boral ta keila chuan Sabrina an siam chu masak chu angai na hle thina aiden chuan an fanu keila shet jengnan Sabrina chu a siam chuak ti hrilen adang lam big baka midangin Sabrina ang hi an la siam chuak lo ani atuka vinia te skula chuan a thian te nen Charlie games an lo khela an thian pakhat chuan a khel dan te ril fi in an chung te boral to po an be poble theiti alo soya an thian pakhat di tho chuan a pi tharau chu local turakovin pencil chuan yes ti alo koka an thian dang te chuan di tho thil ti chu ngai sak lem lovin an kalsana mase vinia ngai ven zong tak alo ni di tho chuan thlarawan ko chu chu thlamong taka anom na lama an kirle thenan an tong trai ngai thu te shilin vinia chuan api tharau chu alocal tak tak kemti azot di tho chuan api tharau chu alocal ngai thule phone application pakhat manga tharau chu an omle omlo te a hriat thei thu a ril zanlama vinia chuan tharang mu theina application chu a download veta a Charlie games chu khel chhun zomin anu tharau chu abula local turin akauta a pencil da chuan yes ti lokokin vinia chu hlau thon na in alo mantran anu tharau chu abula a om ngei ni a hria in angai thule angai ve empty te azot le pencil chuan yes ti bok chu lokok le in vinia chuan anu tharau chuan a mu theyem ti le ani po in a mu ve theyeng empty azot pencil chuan yes ti lokok le in ipad ta tharang mu theina application chu a on ngal aru matang chuan chokin anu tharau chu azong chun zom application chuan thil che mu fu in vinia chu akalta zela laule puru tak chungin a phone thil che a mu na lam chu pan zelin ama mai chuan meche ruang am a muta abula va thlen chuan a thil mu chu en chiangin maira aloni an pan hi chuan an phu chiang kher mai maira chuan engwanga chulai hmuna local nge ani zotin vinia chuan a chhang lem lo maira chuan a ipad chu en sakin vinia chuan a thil ti chu a hril fiata application mang chuan tharau a mu thei thu hrilin maira chuan tu tharau nge azon ti azot vinia chuan anu tharau a mu du thu hrilin maira chuan ani point a fanu a chan to thu hrilin antana anti thei om chun chu tong trai chawani thu a hril aruma a hruai kir nu in maira chuan Naute lem Sabrina chu alo kenglut chu Naute lem chu a fanu keila point angai na thu hrilin a ming chu Sabrina ani thu a hril keila in Sabrina a ko chuan a hlauna zong a bo thin thu hrilin Sabrina chu thian thatak ani ti a hril bok maira chuan Sabrina chu a pate ai dena siam ani thule a thiana tan a pom theyem ti azot hlauna anei chang le mi tu emo angai changin Sabrina chuan a thlamon thei nge yarin thu a hril vinia chuan Sabrina chu mutpuin a muthil nu chuan Sabrina mit chu a chetarul rul mai atuka aiden chuan maira hnena an Naute lem siam chu Sabrina chu kar khat chung lekin an be sei ayatam an thal thu a hril vinia po Sabrina nen ruma tang chuan lo chukin maira chu Sabrina pe in skula kal chunga thataka lo enkol turin ati vinia hian Sabrina hi angai na to hle ani ankal nuin maira chuan na thok chun zomin vinia i music box lo in play chu a hreta thut mai va en fi in ava off ngal
Mase vinay room achu san rol chuan loin play le in vinay room ahan hong chu apu chiang kher mai Sabrina chu vinay room a chuan lo omin athut na chu anor kianga music chu off le in ahan hoile chu Sabrina chu alam hoin alo thuti amule Maira chuan makati in aom anum thei dolo room atang chuan chuakin an ompui nur nena chuan nautelem Sabrina chu ala sonem ti azot nur chuan angai na shelo takin alo thlir vungvunga tlailama dito chuan vinia chu message lo thonin tharau chu ahmu to empty alo zot vinia chuan alam hu lo thu a lo changin dito chuan tinon le turin alo ti vinia chuan tharau chu zongchun zom le in application chuan thilmu anei le ta vinia chuan laudeu chung chuan pan nai zelin milim thomno an hak tir mai alo ni Mase anung lam thomno da na kongka chu loin hongin ramhuai chuan alo pot lut ngal aragri chu she in aiden chu atlan ngal vat thomno da na kongka chu wa hongin thaphang takalo om vinia chu awahmu vinia chuan mi tu emo in thomno da na an po lu thu lo shilin aiden chuan alorin saklem lo ipad chu khoi tlem to turati in alak saka Aiden te muthil nu in vinia chuan ipad chu vala le in tharau chu mu nge tumin azong le in noilama ti chuan chuk zelin application chuan anung lama tharau om chu amuta vinia chuan vapan nain meche pakhat awahmu anu tharau nge ani ringin angai thin zia chu ashil ngal mol mol tharau chuan vinia chu muto turati in vinia room lam chu anpana tharau chuan vinia chu mutirin akal san ngai to lo tur thu ashil atuka Maira chu vinia ruma valutin vinia chuan Sabrina alo cheya Maira kalnu chuan tharau chu loin lan le in vinia sam chu alo khui sakani Maira le aiden ten tuk chuan an ei lai chuan in chunga vinia thom chu she in tuk chuan ei turin an ko mase meche orap omzet mai nuiri re chun zomin Maira chu fia turin a chongal stepa chuan Sabrina chu lo omin vinia chu azong chun zom zela in chunga lekha poimo loin chop chu mu in a en vel lai chuan anung lama vinia ni om tak akal phei zuaya Sabrina po abul maya chuan lo om le in alo en renga chung le khazinga chuan aidena pa in company chu afa pa te pani aiden le arka te nena ahlan na alo oma achir molmol lai chuan anung lama thom she in a hoile jok chung chuan abula Sabrina po chu alo bo vele ani Maira chuan thoma hriat na lam chu va en fi in vinia aloni Maira chuan chulai muna chuan enge ati zotin vinia chuan anu nen anin fiam ti alo shil Maira chuan anu chu aboral to thu shil non le in vinia chuan Charlie games akhel nu a anu nen anom tun to thu in alo chang Maira chuan vinia chungchang chu aiden po shilin aiden chuan na an tho na lama vinia chu an ngai sakman lo thu le aril ruti thoven nan an jin pui angai thu alo soya vinia chu jin chu puin tuipui kama te an shuaya Maira chuan lim taka aom theinan thei top chu in reilo te a vinia chu a muzo ta haulo mai mase api amaya vinia in mi tu emo abemol mol chu va mu in ava pan nai ngal Maira chuan tunge abiak mol mol ti vazotin vinia chuan anu abiak thu le anung maya adin thu alo shil Maira chuan vinia chu chulai muna chuan lo omreng turati in aiden beturin akala mase le tang chuan kut rap omzet mai lo chuakin Maira chu thil khora apot lut Maira chu le tam taka chil ngalin aiden chuan atha phang auri chu alo shia aiden chuan wa tan pui vatin apot chuak theita shramani Maira chuan aiden hena mi tu em in chulaya chuan apot lut ti shilin an pi mai tang chuan vinia pon alo thlir renga zana chuan an thlenna room kongka chu mi tu em in lo kikin Maira chuan ava en fia pona chuan tuma a mulawani room danga piano medri shele in an thlenna hotel restaurant ava thlenga meche pakhatin piano lo metin Maira chuan vinia nu andini tharau ngai ni ashia in apan nai zela andini chuan a piano me lai chu ti topin Maira lam chu alo hoya
alu khuna chu tla in alu hnung lama chuan ramhuai mel rap zet mai alo reng mai an dini chuan lo pan hnai thutin maira hlau lutuk chu atlan chenghal room pakhat thim zet maya tlan lutin laita on rol chuan ramhuai bok chu ama chuan aloin lan le ramhuai chuan lo be ngalin arakri chu aiden pon alo shia aiden chuan maira chu wangu in a hlau lutuk chu ama in alo tal vak vakani aiden chuan in bengdai turati in athil tonte azot maira chuan andini tharau amu thushilin piano room chuan a hruai ve a ma se tuma anlo to lowani CCTV footage atang chuan va en fiele in an lampana andini local chu an muleta thok le khata andini tharau chuan boruaka thekangin na takin chuata antla a ramhui rakri rap zet mai rechun zomin an lampana andini lowak phei chu an mule chuta tang chuan tlan chuak watin an thlenna ruma anin kalnana aiden chuan vinia chu pomin pon lama tangin kongka chu an lo soi vak bok an thla phangin an hlau kher mai maira chuan a thi chu kongka a wabatin thompo a top zui aiden chuan engthil nge awati zotin maira chuan miss lara si thipek awabati ashil nirei lo te nuwa maira le aiden te chu miss laras mutura wakalin laras pasal reiner po alo oma maira chuan vinia chungchang tele anthil tonte chu shilngal molin tharau chu anni po in an mu thu a shilbok atira chuan anni po in anrin saklo thu le tharau chuan nasataka ati boitak thu te a shil le chu tharau chu vinia nu andini nen ain ang hle a ma se atu khumlama chuan ramhuai mel rap zet mai a omti a shilbok laras chuan vinia thilti chu thil lo tak ani thule tharau sual lo tak akau chuak ningeya angai thu alo shil atuka laras le apasal reinar te chu aiden te ina wakalin vinia chu anwa mu a laras chuan vinia nena apate aiden ten ani chu charlie games khelpui tura an som thu ashil reinar chuan aiden te nu panena chuan chu tharau chu vinia nu tharau ani taktakem ti an hriat angai ti alo shil vele vania chuan phurjet main laras chu aruma kailutin anu nena an thalak dun te chu a entira